katum ka hlotling ta ka tlan pel kanui suka kanung lama tangamin ron phak nge tumtu te sungai sakdu mi lovin ka tlan liam puata thlam ko ta tlan thlen chin turan chin chiana chu ka tlan pel puat konga chuan tlan zelin thlam lama ka kual mek lai chuan ka hnunga mi te pahni chu an ron thleng ve chia kugroi roi le auri nuai kara chuan Raymonda chu nula pakhat hruai chungin kalama an ron kala wow rider thatak chu ilo ni hi le lim mel zet thian ron ti Raymonda hnuchhuina Episode-54 Blur Face Ziaktu Sangtea Renthlei Kutbeng dur kara chuan kamitin Raymonda chu ka zong ngala nichin loka ka hmu na hmuna khan alo om ta hau lo meiche pakhat nen mi pui chim phak lo dewa chuan lo thu dunin an lo in thut nai hle boka pakhat nakani awanga han hoi cham khum ka tum angot kha ani ta hau lo ka lo man tur min pek lai chuan ka hoi kwal ruaya ma se Raymonda chu kala hmuta chuang lo kil khata meiche pakhat loading amit min siai sak tu chu ka hmu mai bik lo kan omna hmuna tanga in lam kan pan le nu chuan party tak chu kan tranta light then khat an off then awangin in chung chu athim deuh rui to a lam huaina tok le kani ti hian kan omna hmun bo ruak chu a soi fia jok ome nula tlangwal rual in soidal dal kara chuan Raymonda le meiche pakhat chu ursun fashana anin soidal dal lai chu ka hmu fu ta a hei hi kan hna chu ani jeneti chuan hmu se anui liam mai kher lo mai thei ani ka thut hmuna tanga cigarette zu tura ka kalson tur chi a chu ka bana hian min ron vuan chata ka han en chu nula sam toy mak mai mengphi deuh sat mai chu ka lam hoi hian a ron nui saka a tho azurim nam ham po chu hairul ani lo lam veng miang ti pain ka ombor si cha chuan min ron kwa ngala music muang mar da pari rual chuan a kong bor chu ati chedal dala a chevel chu a zein avoi khati na ani lo ti a chiang bok ama chu in herin among bor ama phu tok aya lian hleka lang chu kami patna do tok chi aron da in muang fan raina han sek tranta a ma se karil ru chuan thil dang ka ngai tuan dai thung tun lai thalai changkang inti le inti hlimna hmun kan nei lo tia au thin te hian hun thol le hun rem chang kan duang thala tal theina hmun le hun hi om tangat se kan va zo don lo em kan khotlang nun thlenga kan siat pha tur awatam si em ti ka ngai tu a kalaka ache dan mi pashi sel thave pa ngai taktana tor har tur zet chuan kalaka engma a thok lo ti a hriat nu chuan a beidong ta ani ange cigarette zu tura chuana hun chu ka nei ta ram pon lama minute somvel zet ka thut nu chuan Raymonda chu aron chuak ve ta hlawa ka omna lama chuan lokalin wala iche pui khop mai izara he hmuna hian mi khwal nilovin mun lai li lai tak kan chan pha nge done aron ti phei ngala eng danga chang ta lo chuan ani le ma sol na kan nei to em kalo ti let ve vat kalam pui kha juli kha nia aron kalpui kha abial pa ani thung ma se abial pa ai khan min du zo kani mel chuan juli hi kan man tang kai thei tak tur chu ani a ma se voile khata engkim kan bo ngal huam ani chuan engkim kan ti cheve kang enge mo chen chu juli bial pa hi enge mo chen chu juli bial pa hi kani ri phota ngai don ani Raymonda chuan ati a re ompoi ti mel vak lo kha kalo ti zau nangpo nula sam toy mong bor khal ido dai zo chi ani kha ti paina nui hak kha ka na nia ka ti turania kalo ti ve mak thung ni e poisa kha 50-50 in kanin semang chu enga I poisa lom nia ka ria ma se ro pui taka hne na I chana wang khan kan nei thei lom ma se ro pui taka hne na I chana wangin kan nei thei lom wala thian thatakini ti pain ka dara chuan min beng thak na chu eng na po aza om vek a thok tu in lung oi le tai mata ka tho hi aro pui ani mai Raymonda chuan music kan omna ngor dup khoparinga an play na hmun lama chuan min lu santa
zan ina kan na tho lai hian engkong nge min ko mu zelang o ti ka ngai tu rau rowa kan target ber jakopala chu ka hre silo nichina phu saber le hun kan man dan tur vel puang tu kha apiana chuna angviwa ma se a mel le asam thalak nen kha chuan ain anglo de oviovin ka hre boxi pona chuan minute somni vel zet chu ka thu to in ka hria Raymonda le meichia nichina lam nu nge mai khan ron suak ta a kalam churon panin Raymonda chuan ka thian minlo hosan mai ro o hei ka darling hian mun fian rial ama mo chatani aron ti ba deuh nia ya atong dana chuan arui ve hle ni hian alanga ke ngei po chuan arui hle ni hian ka hre man peka uluk fe a ka en wang lai chuan Raymonda chuan amit min siai suk he mi hring zet thi chu o arui der ni ti ka hre thiam ve ta okay film khurla tunlaya chat sualna tam hi in han in ti palange ka ti zui hram Raymonda chuan ngei mel zet hian min mel ngeka enga ma ka ngai lem hleilova Raymonda te chuan min kalsana tuna chuan keima mai kani a helai boruak ri dup hi ka hne ve to hrim ho turin bike ka da na lam chu ka panta bike omna ka thlen ma chuan bike ka da na le lamatang chuan mi pathum hi kalam panin anron kala thiana loading te anron ti deuh tong ka ngai na lem lo khop mai in robot kal thei ka niam ni in du hun dinga kal turem ni ka ni a ka ti ve ngat min ron biak na tongkam no lo zet kha ka ngai na bik hau lo khang lang chuan iwa tong por ve a ti pa in kalam hoi chuan kut tumaron leng chuak ngal fu a ka thleman ram ma se ka ding lama tanga kut tum ron kal chuan ka bek chu adeng fu chiang kher mai kalu a hai ngal mu pa chuti rual chuan min nek tu mel chu ka wa en rama nichina ka in tlan siak puita zinga pakhat kha ani chiang mai ma se chulam chungai tua thui man ani hau lo ka taksa rem lai a chuan kutum ka dong ngal dota voi khat kutum ka vai chua ve laia kutum pathum ka don let je lawang chuan ka taksa chu mun tin chu anak ngal ngut ani ber mai atop bera ka khabe a chho zonga rondom sok tu chuan ka hriat na chu atimang vuya kongpuya chuan du lo pai ang thlorin ka thal ngal hual kamit deuh sulin ka hria ni khuwa ka hrelo zui ngala ka har fim le meu chuan le ya thu in bike ngengin ka lo thu a har chiang lo deuh chungin bike lama chuan ka lo wak phei ani ma na min ron khoi ron tu te po an lo om to lova in chung lama music ri ero alaring tha et ot hle thung karin danin minute somve lai chu ni kho helovin ka lo om ani ma na le ka taksa chu ana uta ka mui sir dinglam ka khlai atang chuan thi ala far zaya thin rim luata wanga in hum ru teu chung chuan bai ka chuan har sajetin kalona Raymonda te in lampana kal chu thazo ka hriata wangin Raymonda te in lampan tur chuan ka tlan chuak tangal jing lamdar khat le chan ve la anin kota chau mel zeta ka ding chu Raymonda nu in min mu chuan na rak hluta mechia hi zong lau thon na inan khat ma re ngani thil omdan Mizo chek sek le ngala mi in min sual ron thu le Raymonda chu na tu la wanga alo ho man lo thu bak ka soilo athiam ang to kamin buai pui nu chuan ka mui ka tanga thi sen chuak po chu are to a Raymonda nga ka du thu le ngai tu om ka ni lo thu ka soi nu chuan Raymonda nu chuan min mut santa keipo thu theng se ya mu in karin anga Raymonda chu alo ho mai lo wangin ka lo mu hil da ya zing ka har le meu chuan dariat le achan ve alo ri der to tho chua mai ka hantuma ma se ka taksana vel thu mawang chuan ka then soka chuti lai chuan ka ma a tak chuan Raymonda chu chera alo thu wang mai ti ka mungal nizana amumi lovani ti hriat takin amit meng chu asen deuh rama ma se chu mi phena chuan thinrim na thuk tak ka mutel ngal boka ka harani ti mu rual chuan tunge khoi che a atiram deuh mak ngal reng nizan chu hi om lo hlanin panching be ka lo tanga lom a thinrim na beng dai tum zet hian ka ti a
ma se ka tum chu ka hlo cham chiang kher mai ka zo na zo khamin chang ro tu ten nge khoi che Raymonda chuan atinon le a mela chuan phu balak du na mel ka hmu a chu ti nge atum don bokani ti a mela chuan chiang takin ka hre thei ka in tlan siak pui a top bera karon le pel tak te khamole kanna love enge ni zan lami an ma son na omem ka ti zom zat o enge mo chen chu ka hre to ma se kan la che chuak thei ri lowang engpo ni se voin chu heta hian lo omla Sicilia te in lama khan ka han kal le lokonge kar kha han bel chian le lok ka du ani ati a kar mo du to kini en fia to ni lom ni oni ma se enge mo be se na thar char chuaka in be se ani an lo khoidang lam vek to lo mo motor khalo khoidang lam lo turin ka hril to lom Raymonda chuan ati fel le eta zingdar kuwa ari rual chuan Raymonda chuan min chu asanta kero Raymonda room lama in sonin akhuma chuan ka taksana utawanga then le sak thin tung chuan kamu a chumini chuan Raymonda te ina kamuni leng thak ka chung te hne na la Raymonda te ina cho ka ei thu le zanlama po ka homai lo tur thu chu phone mangin ka hril thlap to a thil om dan chip chiare ro ka hril kil ke lem lo a chan po ka nu hian min ngai tu thei ma wangin ka in hliam ani ti a hriat chuan a chi ai le bual do na ka hriat awangin ka om dan dik tak chu ka hril lo ta zo ka ni Raymonda chuak chuan eng tak han mu chuak ang mo he thon thungai thatu te pon in hriat ka ring tun tum kan hnuchhuina hi tumdanga anglo hle ani tumdanga chuan hnuchhuia kan che chu reng kan che chu ania tangin pan lam le kan hnuchui lai chuan ko lam anei ngal fo thina ma se tun tuma hi chuan voi enge mazat kan hnuchuia wanga kan che chu hnu po in pan lam kan la nei thei tlat lo Raymonda ber hian enge mo chu a hre chuak to ni chuan ka hrena a tun tum chu engkim phor fai nga lovin ka laka hian engemo a zebri ve tlata ma se a top lama hian engkim puan chu in om mang chu mo kabiang vung de uluk de na tur fridge atanga tuivot bottle ka lak chu mek lai chuan Raymonda chu ina aron lut ve chia heo kan pasal tha chu ilo tho pe ni mo ilo zia devem aron tirut ngal bor khatiang aron rak lut angai love dam lo chawa in ngai sak hlut lo hian ka dam that lai te khan min ngai sak jok ta che ka lo ti bak hluka mei che an tha an soyang mai trong kam ni khat le khan soila lo la koi tur ilo muwat le ngal ma son na enge mo chu kan ne nia nui deuh tho chung hian ati a enge nia ti in ka thin lunga phur na om chu ka thup zo lo pek Raymonda la chuan in du huna ni ti a hrian ni te che kang chu engma soilovin room lama chuan min lu san daya room lama ka zuilu hnu chuan Raymonda chuan muang ban chat hian ka thil mu chua hi han en te ti pa in sarang pek lian vak lova hian thil engemaw te takte aron phora enge ni a kalo ti ha en la en po en ma in enge ni hriat rengin han ring chin te Raymonda chuan alo ti dai room zeta Raymonda melra ra chung chuan sarang pek chu kala a alan dan chuan thil tle engemaw pakhat hi ani maya tlereu lam thil atanga tla ni om tak hi ani a mei chetlero engemaw chu ani hi ka ti chuak sup ni chi Sicilia kar atanga ka charani kha Raymonda chuan alo ti muk enge hei hi atang kaina tur I thluak kha an sok chetel chu ani em lowang chu mo han ngai tu ate mi pa in khatiang tlereu stone teleu neu in phum kha hain bel iringem ringlo ma se chu chuan enge atang kaina ne ya Sicilia kar atanga ithil mu chu ani awangin tual thatu in belani itiringo tange Sicilia nge po khan alo in bel thenia kalo ti ve mak mai Sicilia ruang le athala khangun takin kazir chianga ka bel chiang bok ti thengil su Sicilia khan zungbuna bun lova ngu nemo bracelet dang eng ma a in bel lova beng be ero abe thung ma se abeng be kha simple tak akwal top ani thung Khamizan khan Sicilia kara khan midang po an chuang teu theibok ka tile khawa ni chuni te reng mai
ma se mi pathum chi an chuanga a hnunga khan mi pahnih an chuanga a hma khan Siciliai a chuang thung a hnunga chuang pakhat zawk chu mi pa ani lo po in meichhia nu zem lo chi ani hmel bawk chu engtin ngei hriata voina khan kar kha ka han en non le ti hretop mai la atok mai Raymonda chuan an lo ti hmak soisak ka to atanga ni hni na chi ani a tuna hian Raymonda te ina insiam peisa atin ka om to a ka mai vung bur po are fel to in ka muisir ka kero chu aladam fel lo ka bek bora chuan kutmin thak na hnu abel kang tur boka engti ziange moni Raymonda chu atong tam lo hle amit meng chu athip deuh ram hian a hriat a hmela chuan thinrim in thu athip teuh po ka hmu nge in ka hria engti ziange du lo ryan soi ang mai ingoi ngula sakei sa se thel ang maya imen thip khui maya ka ti tange nge a zan in chu ka thian du tak mai kut lo thak tu te awangin ka lom thei thlot lovani chuan zan in hi inrin ni zana ni a anthil ti man kan pe ve thungang chu an lo ti bung vut kan hnu chui lai min ti buai tu mai an niange chu po ni se ka thian te le ka hnai om te hian an ma ni ti sual engma om lova kut thlon an tuar tura ni lo nang ma khoi tu te min ko hmula nang chu ilo in rol ve ngai lowang ati hmak mai si han hnial chia min om zia nei don lem lo ti ka hre chiang boka engma soi zui lovin laptop chu ka khoi san da ya zandar som pakhat thleng deuh tho laptop a movie ka en hnu chuan man zana kan party na hmun lam chu panin kan chuak le tange nge kan thlen thlak chuan weekend ani wang po ani ma na a hma zana mi ai khan mi an lo tam to zoka an lo zin nuai nuaya eng hel nei lo fe lo lam tok la bo lo Raymonda chuan min mit mei zawa in chunga lo om te chu ka mel kwal thuaka kami du te chu in kil thang lama chuan that chiat mel ze thian an lo thu on duaya min lo nui tho ka hmu chuan ka thinrim a so sang kher mai pen chua ka tum lai tak chuan Raymonda chuan min lo dang vata ta hian lo thu te ati pa chuan ka hmalama chuan a pen chuak ngal music ridup dup lo chuana lam chu apan pheya ufar kan omna in ngor dut thei khoparing an play mek chu a top maka oring lem lo ma se fia tak si hian min lo hrethiam lok ula enge mo soilok du ka nei in tlan siak na an chak lo wang ringota ka thian pa lo khoi tu an oma zanina hian kan zinga in omti ka hria mi pakhat pathumin sual ron chu adoi zep thlak ma ani mi pa in ni chuan mi pa takin min ron ma chon ula ti pa in ni china min lo nui tho tu te lam chu hoi chuan ading rem ngala zamap lo hian amel khai maya manzana an ho tu pa ber le chulai mun nei tu pa ber chu rang zet hian ron dinga wow zanin zet chu party ro pui tak kan nei don ani chu mi pa taka chona asiam ani chuan dan pakhat kan nei sa mangin kan rem thin helai chuat zo la nge hian kan ching fel bokang chuan nang ni kha thu thleng lama thu te chu enin a chona chu in changa mem in ngamani chuan fer takin mi pa takin malle malin helai chuat zo la hian inin ma chonang ati chuan chulai mun chu are duka karin ange in mi pathum zinga lian ber chu muang chang hian ron thova anui deuh suk le ngal zan in chu ka kutum man na hunrem chang ka mule hlau don ani chu ti pa in a jacket chu hlipin boxing step nal fe hian akut chu alek kwal zawa Raymonda ero thingbul ang mai na dingur amit mengero asendeu rama amma aron pan mek tu zam hau lo hian amel kar mai thok le khata chu paliana chuan Raymonda chu abo phei thuta akut tum chu aron vai chuak ngal fuwa boka movie a achang tu pa ang lo takin Raymonda chu athal ngal top Ivau punga nat ang huin iwalak tak si lo ve ti pa in paliana chu anui huwa Raymonda lo tho le chu akiai deuh suk hian ka hria akut tum chu a hum nget hle ani ti po ka mutheya paliana chuan a hma lo ka anek luk to hnu ani awang po ani ang azuam hle ani ti hriat takin ave kwal thau thawa
rang takin akut chu aron vai chuak le thuta Raymonda chu akun niam ngal thut akut tum ding lam chuan rang takin paliana dul nem lai chu adeng ngal zota paliana na ti chu arum thota aron kun niam lai chuan Raymonda kut tum vei lam chuan akhabe adom chho soka atop na ti ni om takin akut ding lam suan phun khom tluk tho tha nga hum ru chuan paliana bek bora chuan adeng rino choka paliana chu pai angde rin chuata chuan atlu noka a thosuk suk ti chau lo chu che chang zui tura om tareng reng lo kut beng ri lo chuana lam chu ka en vata palian thel thol le bek mul deuh chup half pen ha pheikhok rong sang deuh lam mantong mel tak bun churon ding chuakin Raymonda chu aron pana paliana thian te lam chu enin in thian pa hi a ui ma in la son ro ati thop sut Raymonda bula chuan engemaw a soi supa Raymonda chu kalam panin aron pheya chuti lai chuan music tang et ot aron ri chuak ngal nechin loka boina chu an hre chang ta hau lovani ti nula le tlangwal lam suau chuan atilang Raymonda chuan minron signal zewa pon lama chuan kan chuak ta a pon thlifim tho heu chuan kan boruak tonzo chi awanga lum le sahul chu atizia om hle hian a hriat Raymonda chuan a cigarette chu phorin azu khulai laya engkim hian top lama hnaita ati sup engwango chuan mo malak na po la ommu man lovin engtin nge top chu kan hnai ngotanga ka ti bak hluka Raymonda thu soi chu karin lo ma wangin ka oki po chu avin lek hial kha muimul pa kha jacopa chu ani a Raymonda chuan ati bau enga thalak kan mu nen khana va in ang si lo ve ni a thau deuh zoka a muile khabe mula wang khan alang danglam dewa ma se a ke te tu kha chu adanglam chuang lo tual tha tu kha meichi ani ti isoi to sia adikalom meicherap thak tak mangin engemaw thup tumin jacopa hian ruam man na siam ta se ti pa in Raymonda chuan a cigarette zuk lai chu a fop le koka mi pa zokin amol phokhu angai thando nem ni kha sex video wang khan sheom chuti deuh ma se ka ngai dana chuan jacopa hi mithi zok khani ta se i ngai dan ang chi akha sicily chunga rilru puta ila a om zokin karingani tia ka chan na chu Raymonda chuan apomani ang alu abungut ngut thil om dan han en hian thil kong khat karil ruwa lo om a oma ibial nu ramile mi pakhat sex video lo lik out ta se ami pa chu i hriat mi ni ta se eng angin nge chu pa chunga chuan rilru iputang ti in zo na min zot le ta ka ngoi wang nu chuan ka hre chi lo na a tual tha na lampo ni se a hun le a huna zirin ka hrelu tuk lo mai theiani katita a chu atira tanga karin dan nge tak chu ala ni fanasin Sicilia sex video leak out of wang khan nasa taka thinrim an omani mai lo mo chu po Sicilia thian hnai takle akara po tlangnel taka chuang vengam ani nge yang Raymonda chuan atile a chu mi hring chu tunge ni ang kati lai chuan kongkhar hi aron in hong thuaya nula pahni kan mu masak te chu anron in kek chuak nok noka anunga chuan midang te chu anron chuak ve trak bok chung nula pahni te chu an rui ve thokhat hle ani ti an kut in thlak dan atang chuan a hriat theya kabial pa hilo hnai to su ka ti che ni lom ni thinrim mel ze thian a kek bet tu zok chuan ati a nuai lama om zok nula chuan ibial pa ni lo adu to lo wang che a akal san nu ini kha halo ti ve bok chuti lai chuan jacopa chu muang ban chat thian ron chuaka akut le lam chuan diablo beer ke na kenga achezia chu ahman mo hau lova amuang ban chu thian a hriata veranda alo in kek bet chot nula pahni te lam chu apana achung zo ka om nula chu hne zet thian na tham tho nola Esther hola thang heta hian kan ma mo lo che ati thum thop sut ma se je ka ati lai chuan jacopa bok chuan soi tam du lovin ho mai ro
Trian te u lutang ule ti pa in nula pakhat zawk chu akua. Midang te po chu an lut ta duak. Raymonda chuan engemaw hriat ane ni ma na. Nula khongai thlala zeta dingkun ngiai lam chu apan vata. Nula bula thlen ma chuan akun zewa engemaw hi achar ni in ka hria. Nula chu ava pan hnaya eng tak tiang mo.